MDM spotlight hun kan lo thleng le ta a clear tu te in zawain chi bai kan bu ka cheu tunchuma hianin music domain Mizoram General Headquarters President ni na hun rei tak lau chel to tu po arlal biak sanga po elbia komna hun kan mangdon ani a ani nen hianin music domain Mizoram hianin engtin nge ma an la ka he pol hi tu te tan nge alau ni te reng ti te kha kanin zo tanga kan soi chau dun dona chuan po elbia hi zai mi ani a pathian rongbol tu pathian mi man takani boka zan ina ani nen inkom na hun kan nei dona po LB lo leng lu ta kan lom hle me idam cha em tun lai chen sa da ka thai I boy thin mom mopem engei ti thin tun lai chu nia thu satan kan chua ka tin chu mi kara chuan in lam na ne tin ko san lam ne ka in dai lo le tu ani tak chu boy mop thei turin pathian in sel na cha pe che a tiro I sel na te po cha zau zel se kan do sak che a chonin he zan ina hianin I rong bol na te zai thia mi lo ni na te kha han thur kha kan chak khop me ama ro chu music domain Mizoram MDM kan tia zai mi te tan big nge ani a he pol hi engtin nge alo in din chau dan te in din kum te khang khamin shil thei chuan zai mi te big tan po ani chuang lo ba tin ani thau na lai po oma tin satwa tu te musician te khang mi te mi poi mo tak te tan khan he pol hi din ani ter mai a chan chu din ani na chan chu din ani dan kha ten kan sei lo ka Pulan na chuan hal na hi recording studio de tu pa hi abul ber anita ani hian ve ema sang ni kum sang ni aron ve chua kha chuan computer lo ta ni pero cassette reel kha CD na ron thla ta chuan duang to kin kha an right thei ta ni an copy zoom ta ni ti chuan kini po ina reel ang chi cassette shot talokan CD te kha kan shot ta chin ani khatiang vel alo ni ta ka khan cassette kha kan shot thi talowa tin pen drive ha tin phone na tiang khan chi sang kha lo om ta a kan cassette shot sum kan mu ve na kha aket niam ta ni tin gospel ngat phei ta chuan yele cassette kha lu tu kan ni achan chu Rongbolin min soma KTP te point konsatu te min soma ma se kan loman lot khatu sum fai ni lot ta ni thokat phei chu sana wal group ki kan nga lu su ka kan sum bathroom ma te ta ada share lo se te ma kha kan don kan donga lo te rin kan hom ta kan ka set kan sal lo chuan an next la tu le ti ni har sata mele chu wang chuan khatiang ang te alo ni chota a ko pi nge ni pai ve aron tam ta ron hluar ta ni chu ta chuan musician te po in ti khan hen camera man te kheng po na ning chu la tua tu kheng po in ni heng zong a hian adin hin kha ti hian atla niam ta ni achan chu TV a demand channel on wangin chun adu tuin an phone atangin zai an net chuak to maya al sam tuk to ta khatia ang vela khan adu tuin zai kan hom luta bol not nei ni antenna chen ka te pe chun man to takin camera man ne shooting an ne ya man to takin recording musician cha an bo ya ta chuan na heta enge ni trend khat vela thang chuan mobile phone an lo la mai te khoi malaya home studio du nge ni du thu samang he lo wa te tong mai lo ni lo sena khang zong sum te nen khan zai kha aram chuak ta pop ma ya ta kha to mai to ta ka in seng so kon an sha the to chuang lo ni chuan zai mi te kha kan hlut na kha a ho vek to ti kha pu chuan te hian a ve mai a ve ru zong sungin kha a ve ta ni chu ta tak chuan pu chuan te hian por sang te musician te satwa tu te le khatiang lama mi tui mi zo
mi ming chavo tam tap kha kinge mo za kha ako khom china e chan mari way me hol te a haya to pa refreshment te ama na tia chang le cho I khom te ti china an soi pui china ma se tu ma hian an boi pui la ni chu ta chon piracy to tu te TV demand channel ti to pa zai mi te lut na lo chuak le tu chu mimala be chi ni lo ti in ka ne na asoi khan ka cham ta ni a chan chu isu chu la ni ti cassette ka release khan cheng som li hi kan in biak ren na a pek na re tu ren ta ni azuan ho gi association ni no ta chuan cheng som thum panga lo chuan kan la dong lo an ti nge cheng som thum an ron ti zo ka chiang tal ni rei to a ta chuan khatiam khan kan han release a tu ma min zo sam du thal ni mimala pe chi ni tarawa ta chuan all pakhat kha han be chan kha ka ne ya president te po kan sila tiang khan kan han soi howa ma se ti nge na an ni khan an shet lo ba ngin ki man ka pe ta ni a ve thei lo kan ne tarawa chu ta chuan kan thian te zo khan a an tuang hen ti sam mai te min ti a ka keset kha I suat chu la la ni ti kha mu ma la sal aum ta no ani chu ka tan chuan tor na ra thak ta a thim ta ni all chata om se ma min lak sak se chu kha I suat chu la la ni ti tun theng po mi ina an la du hi ka tan om se na in a om shim don ka se ta ni chu wang chuan pu chuan te ne na kan a pu chuan te mi ma la heng thil hi piracy te engin mo heng am chi re le ni be chi lo chu wang chuan pol la engin mo a pol ming hi kan sia ma ngai ni chu ka ti ta ni ta chuan pu chuan te chuan a me ko ma ya chu ti ni chuan a pol hi omi la a mi sing hi kan len lo lam chu thu san ma se pol nge ni society register ang club a pol kan ni to chuan manla a ol sam ta ni ti khan kan han tia khatia kan ti kha min lo pom pui ta chu ti ni chuan pol kan han ti ta deu chu ka ta khan pol kan lo ni to chuan president te khatiang kha ngai ta a kan in pem bu bel ta a ke president kha kan ta chuan farmer society en ti kum nge chu register ta sami som ni ka ria chuan kan be na sakha ma nge ni kan tlan lai ta hi kan bai petrol akang thak kan be na salu tu mo san chu mi in tu man am se thiam lo kha thi la kha cassette zuar paire tam lut tok cd kha lekha kan pe a trong ka min kan nge na ma se min lo hotop se thiam mishing mi mal in khuat na in kan ta chuan kan ang kho maya kan han le kho ma an cd te kha chuan kan hal ta ni chan chin bu ate tv news ate kan chua ti chuan kha khan om zian nei chuang lo wa ma se kan tia kan hai chua ta chu nodal officer hi zai ni te kan no nei renga chu abun lai pu ju se la chua na cid crime mi khan ni chu mi pui na chuan thana police ani na ram ruai ta kha kan ngen china ten enga ma an ngai lo lai khan police in handcuff ne na Zion Street an ka chau dia kha adang ta te le abo kan ti lo ma se aji om ta ni chu tiang ve la chu ni ta ma chop kha ka ma khop ma ya til tha eng ting ye zai ni te kan han ti ta chuan ti tam tak ka chop kha kan ne ya chu abul kan chang dan de chu ani chu nga chuanin khan bulin han chana zaimi te tan khanin pol kha in a music domain mizoram alo om ma po khan pol dang kha om to ni chu khang khanin in du ang khan an be sak lo che u mi na china khanin cassette kha cheng somli a khar na re tur po kha cheng som thum panga in an nor chau khanga khanin
hemi Paul hi alo chhuana chana khanin Paul dang khan indu ang khan an be sak lo che umi nge ana changan she lo nge khalai kha nia e thil sui to nia soi chua kha an luam lo ba amai ro chu thil ni na ero he chu soi lam hi a thale thau ka ti ya e nia he MDM hi MZE om to a MZE anga Paul din kha kan tum lo ni action la tu emo zaimi ten entina man to takin video an siama chu an kan se le lo an sai re ta ni DVD a yen la zam na chuan chu la za chu CD pakhat kha ching zam se ta sing khat sing ni kan se na kha ching khatin ni sa ta chu azai mi alu lo azai mi hana chang mi lo chu tak chu eng tin nge azai tu hian azai lo ala bang ti hi kan ri pu ber ni chu wa chu MZE Paul ro pui tak hi pen sanin poli di nam u kan ti nia lo ta ni ma se ti hian thil akala kan tum lo am ta ni na kal ta ni poi ka ti lo to ka san chu ke nge po hi MZE headquarters akan OB kum li por nge kum li nge kum li cham khat kha kum khat nge kum li ka se ta che lo ba kum li nge kum li kum thum re la chu kan ni ni ta na thi chuang lo tin to ma lo pan kan ni la MZE kha kan lo mai sang lu tu ta ni zai mi tan chuan kha Paul lian Paul ro pui om ve a kan ngai bang kan ngai lu a tu theng yan chu thing lung chu a ho mia lo ba e amai ro chu kan tum lo lut tu thila ta hian kan lut ta apui chu ta chuanin nia engma in chau to ale khatia anglam kha i kan tum kha ni lawa thil ni na kha kan han soin ani me a bul in chan na music domain Mizoram bul chan na kha chuanin hei pon lam mi tan chuan keini ang tan te zai mi ni velo tan khami pol tun lai bawra ka te ni kum lama te MLTR concert tur chungchang anga te pokhan tlema bawra deu kha oma hei pol in halamoni ti te kha alo ol lu tu kan ni pon lam mi in kan lau clear dan chu chumi a chuanin kang in halamoti che ute pokhan lo om theya MZE member le MDM member kha chang de uriawa ngai na te pokhan lo om the chumi blai bawra mi ngai dana chuan soidui nem puel bi i ni e helaya hian i ka soyang khan kan be se lo lu tu thil hi engem mo awangin aw ta ni chu ke ni chon MZE in min on thlo panga kan halak na hian i the to bin min on back apanga ti chuan zai mi zong hi bom khata kan on chuan tun aina sa hian ke kan pen am ti kan ring ni toy te kan soyanga chu ta chuan tuna hian kum song chung hian nuai som rup som sari khoi sa kan sem to MDM hian ti chuan i bom pakhata hian zai mi te ti hian om ta thupila hemi le thi kan sema mo chu ani ta ni entina kan member te khatia anga kan tum lo de thila lo om ta ka khan atu ve sa to hi kan changa ani thu soi po kan ri ro na tak na a omani tin ke ni thu soi po kha ani lama chuan ri ro na tak na po a om ve thowang ama ero chu heng zong hi i ke chuan bo sela i sai khatin luang ila theto pin entinge kan in remang kan tia in rem na thu amalamin anron rop to a ke ni chuan an rop na kha kan pom ta ni chu ta chuan anron rop na chu MZE noi abo vangai ta ni MDM po bo vangai chuan pol pa kata kan in chun lu ngai ma se kha MZE ya chuan kha an president Trump kama athei lo ati ta ni ta chuan kan in rem je to mo kan ti lai khan kan in rem ta lo ni chu apoi ka ti lu tu ka tu na hian ma te ko hi
han lam cho le te po hi a tho nge ka ti ama se ka president ni na ero chu tu ta khan to le ta mo tin ni e ama a o thil om zia hi an man lu tuk lo ati theya tin MZE huang chung atang khan atira pu chuan te an ami mal ina suai tu lama akal ke lai khan lo amen ni se chu MD na ngai ni lo farm and register ti po ngai lo MZE in ma ala anga zai mi te he ta an oma ma se kha kan ri ru apha vak lova tin ke ma ina problem kan nei po a va beile tu din muna ai chuan an ma ni lama an changa chu ti chuan ti mai ro an set hi am lo ani chu apoi khop mai mo ya Mizoram ma he kan a cheng zat po he ti te chau hi kan nya chu takara zai mi te in han phel hi chu i ngai twana hi ti tui ve chin na kan lo tia all ba khata hanom ve kula soi ang khan in poise assembly te po khain se manga i zai mi te remoi la ma mi ti tan lo na ve tu ai do da ma te an han la chau nga kan du thu sam te kha huang khata luan hun te po kha la om tu ra be se la tu na yang MZE yan suai tu thar ni mo chu be se na sam tak kan ni ke ba me mala chu mo ke be se na sam ko ni e chang thar tiang lama tui mi lo om le zel tur te tan i ho u ingai to non liang u te po kha kan ti ni te po lo la thleng the ya tro ole eng po ni se kan han chol photanga soi tur kan langa a kan lo le thwa yang kan lo le ta kan soi chun zom le mol anga angai nom box sia po LB a so music domain Mizoram din tu swal thuak tu zinga chani lo chang ta kan lu thuk le tak ma in president ni na hi ichil re khop me a ichil chan kum te le khang ta angkha engchen nge kumeng jang ichil ti kha president ni na atira khan ka che za ta kha che lo ba mo sinh khắc cái này làว่าอันฉันที่ไงกันเห็นนอนที่กันเช่นนั้นนี่แต่ส่วน president กันเนี่ย committee ก็การช่วยก็มินิบอกว่าที่ยังเข้าไปในแต่ก็กันเนี่ย in ทั้งลวิน president ค่ะสิ่งที่มันเช่นค่ะกันตากันอินทันเลยส่วนมีดังค่ะอัน president ตาเนี่ยอันฉันจุก็รงบอกนั่นเองค่ะไอ้มีเล็ดเราบุยเล็ดตั้งบ่ president นี่ค่ะที่ชวนตัวหนูเห็นสามที่เลยส่งนี่เวลามีโอ้ตักขัน president มีทั้งเล็ดทั้งที่ชวนมาขจวนทันขักันนี่เรากันยิ่งรวดเนาะทุกคำว่าอันนี้จะทราบมันเป็นของไม่รู้อินได้แล้วนับยังชินโดนแล้วนี่มั้งที่เราตรงหุ่นลายจอนจอนนี่อีปูอาร์เลนเบียกสังฮิตุนจุนนี่สมหิปะกว่าสังหิสมหิปทุมคันนี่จูมิวสิกโดเมนมิซารามฮิอันอินคันเนี่ยอันนี้จงตัวเมนที่ president นี่น่าจังคันหันละมารถจู vice president นี่เด็ดเท่านี้จูขมีค่ะอันนี้ที่มิวสิกโดเมนมิซารามตานป่วยบ่เมมันนี่ที่ค่ะกันหันสวยชิมส่วนนี้ที่ขันมาค่ะอินหันละชาวมกตาYouTube เตเราอมมา cable TV ข้างแต่อังเตข้างขัดแต่อังชาวจังคันเองตินเงอิน member ติดตานอินไซมีติดตานคันโลอันเนเทนตุคันมาอินลักข้างค่ะมินหันชิลจ้า zone คันจุดมีมาอินเองตินเงนี่ตั้งที่นี่เงนี่กัน problem จุดที่มันจะเนี่ยนี่กันที่นี่จู่ตัดตัวมาอารมณ์อมตีMZE นั่นมาจังคน
kan problem kan ti vek thawa demand channel kha ta chuan zai mi te ta na ham that na kan lak chu don chuan enge ni zai mi te lut na tura kha isathia manga LPS te aron tir chuan LPS la thlan hut kan ngar hulut tu tro chu tiang ang dewa engting kan let le ang kan ti chuan demand channel ti to khota ngai kan ti ta chuan demand channel kha TikTok turin zonet kanan kal tur an hupur lu tu chuan te no chuan tin ba ka ma be em chu nas takin MBM din tu ren kan chong trai thian kan aw ani ti chuan chu mi nuwa chuan pular rem ruwa te an non langa an ni hau ne pek chuan iram muang u te kan ti ô giờ đi chú ta tôi đi trong trai ngủ thì cháu cái cái này á tin sản gì cái này rồi đó thì có hành trình call lên em mà SMS lên em mà cái hình chạm rất rất thì cái này tôi này rồi rồi ta cho cái thiên in công mình xuyên sắp dễ thì cái gì cần làm lúc đó ta cho đi mang cho nên thì tổ khá cái gì chúng ta này thì ta đi khá nó cho giống như cho anh có program xuyên nghe ta chuan pu chuan te hi lai fa thukin internet ne ti kha chang ko ta chu ta che chuan a thin lu ma lo ta chu hei IBM ma kan ti ang zong song te din bun kha Michael Jackson te ko ko mo India ma AR Rahman te ko India ma hian ka te zai mi te ko kha ma chuan Sabram kan ti foreign ko kha ang kha intel kho kha anon ta ni so MTV atang hian an ma ni in an manin ko sang dong hian no MTV kha an pola kha ko sa ang chung lu da chu ta chang chuan zai ni ma chu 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 tiang ang che chuan ke ti pu hian license blanket license system ani ta in ka ria hết tiếng chia hiện cần cần thông vì dấu tên là cần dấu to ổn thị cần thị thà này chú gì ngã mirror phone cô là cái này thì bố con trước cảnh hiếm được rồi cái bỏ ngoài ta này ta chuan thì LPS zonet cần main là đầu nia chú bị bịa chuan thím lá cái cable operator song song hi kan phone chop ta ni chu ba chuan khata khan cable hi engam engeni subscriber exam ni kan ti ta khami an ma ni din mun khan cheng zani te cheng zanga te cheng sang te kan ti ta chu ti ang chuan i kha ma kan han poisa khat tin kha alo lu ta ke ni in office training zai thiam ten la an rom ta lu api kha thar piang này ka thon chok chu su mo ye mo chuan manipur te tripura kha theng manem ka ta chi alo wa to lo nu ni ta ni chi to lo chuan khati am khan kong thata tak kha mal so na kan dong na samaya LPS po hian zonet kha sorry kan library kha mun zone ve tu ri kan mai kan dia na kan oi le tu ka nghe ni amoi lo lom ni la se la chu khamia kan an hong ka kan tholian ve mai mi ka kam lo mai na ma se kan zai thiam ten khatia ang lam zonga thim kan an soi kha an lo beng khon khop me chen kha chuan chu kan zan nam hi kan la ve mai tu ani hi ti te kha an ri ruwa lo om ta chuan an la thar video an lom da lu zela ti khan an lom da lu ta zela chu ta chang chuan poisa te hi kan sim chuan ve ta ani le chu mi in kal dan na chu vo in ni thlengin cable TV operator te ne na changa in englau kha alan di thawem in kal dan alan ni em alan ni char chara ani amai ro chu cable hi digital an ta kha ma ni LPS ka kal tlang vek to zonet ka kal tlang vek to
khát thì ông khan vậy mà mình chính là cái subscriber thế thì mẹ ngó in là mẹ đầu tư cái khan anh tiền ngay đầu rồi mà dùng để khan gì chúng ta chọn tuân tin muốn tất cả hết chọn khát thì ông làm TV làm drama mình rồi bồi sản xuống luôn thì chú lên lên đó anh nói to mà anh chú mà sẽ chú tu na cho nên hay có việc chẳng cần này na kiện tiền YouTube để khai là ông cháu to ta cho nên YouTube à hắn hay MDM channel hi oma subscriber po tam khop me an tam khop me kan nga khop me henga chang hianin zai thiam ten video an music video an ron da khan engtin nge royalty ten te khan poisa te khan mani khan pe chwa vele ta khalai kha engtin nge inti dang kal phunga kha ti hian an ron da lu ta ham etinan voina han ron da lu chela chuan nak tu anga hian zone ta te kan da lu ta ni chuan zinga kan ka da lu hi tlaya la thar chuaguna an zai an chuak ta chuan TV kha kan ti hlu ve phat ani ise thiam chuan TV khan zan ni khatia an lo play to nuwa azam thumna a chuan YouTube kan upload sang chu ti khan akan kal phumani ta tin tu na hian zai thiam ten mani channel ni in om ta ni chu mi te po chuan azam thumna ni in ka ria ka sei chuan wang in ka ringa chu ta chuan an zai ka an upload ve nei chau ani chu chuanin chu ta changa poisa lo lu ta chu entin nge khami music MDM le azai thiam ate khan entin nge an sim da la kha za chengi emoni o hi kan la ve ta helam panga hi ka kut ken fa wa hian za chengi emoni hi kan la anga chu achan chu hei office lo anga ya thok tu kan chom anga ya kan chom ti la kan roi anga ya tin en kim mai thil hi mamo kha kan nga lu tu ta ne chu chengi te hi kan lo la ve ni mai chuan abak kha chu zami te ta ve kan ta ne se buai tha em chu en tin na zami chen khat ten azolan kan khelu la an venga GPay do ni ba di thailem lo te po kha om ta ni problem kha om ta ni khatia ma wanga engi mo an dong lo te po kha an ve a ki ma ni ina han kol ring mo te kha lo ren chan lo lai kha chu tu na kan din mun na hi chu anita TV la ma hian antina LPS te hian min han do te min han join sel chu kan la ra ri om hi kan ne chau tu na te po ka mai mo ani chuan tu na chuanin zone ta zo MDM member te chuanin an video ka an pe chwa chi ani chuma chuanin ani le entin ye nangmani lam MDM lam po ina zone big chawa pe chwa tu ni ti khan in thok hau shim nge ni cable da ka khan in pe lau top thọ hậu na mũ mal tất ống lệ nghe bắc choáng nào nghe khát tin ai kan thọ hậu chú anh nhỉ maya chân chú kan là drari zoom mà mình mo anh thấy LPS con mình làm zoom sẽ là chú anh mình làm zoom anh nhỉ maya kan thọ hậu chú mình đấy maya chú tu na athil om dan hi anh nhỉ zai mi te hi chú zai cục zai về sẽ kan đục sao adik sia mà sẽ kan library ani to chuan hi ma ni ta ani na om ta chu ta chuan an ni min subscribe ve lo tu ta chuan an ne na va zai ve kha a rim chang ta lo chu apoi em ma chu ta chu ne pol pa ni a om apoi em kan zai thiam te tan apoi ne chu adik sia ni zai thiam chen te an oma kan soi le soi nu ki mun khata han an khom the de zual phe sila chu an chang ro tu nai ani an chap de zual hi a be se me ma em ko ni se kan han chon le lo nga kan le thai
kan lau le ta e kan soi chun zom le mo panga library chung chang kha kan soi ane ching kan chol ma lok khan pu LB library iti kha engi ani tak ti kha min han soi fia sakla library zom le zom lo te po kha khang chung chang kha kan han soya in library kha enge ni min han soi fia sakla chuanin enge tinge zone chawina an zom chewa LPS lam te tan zom the in ni ve lo nge ti la ya kha min shil fia thei chuan ikan library hi kan sai thiam te tan ni an talent manga sum hai chu sak kha kan tu ni chu abul ber chu anita TV atang hian an zaiman dong le se kan duwa tin he ka mi ten an zai an lo mai tha ka tang hian lo dong le se kan du kan ma mai la ni chu ta chuan chu mi awanga library hi lo din kha anita ni ta chuan zonet chuan phu takin well min lo well kama in kim program ko hindu da sero antia da chuan kan committee kan meeting hova tikhan kan thiam dan chania kan sian dan ang kan tia achang chuan an ni min lo nia na ke ni pon an ni ngai kan nial ve thawa tikhan committee tak tak khan kan ni chota ni amero chu nia LPS ina LPS hian min do ne mo kan tia kut kan beng hoa pichi na ha ka soi to kan mel po kha uang ve ni maro chu kan be sei lo lu tok thil kha lu khen ta chu chuan pol pakhat lian tak pom to sa le pol ding ya lo kha pol amin kan lam pha ta ni thalaya thil kheng dan dik tak khachu thil tal to te alo ni ta chuan soi chu nuam lo mai ni e soi ve lo khachu min mali ne mo mi am se du ne ro chuan min phone se la min zot se la ko sit ne mai ni khachu mo 是这样子单装 Pro NB 啊 phone 没做人你做所以人老金可就你也所以爱装了吧 chuanin music domain Mizoram hi he aizola hian general headquarters si kan han ti deuh kherbi ka chuan khoshan shana hian aizola chau khan zai thiam kha kanom lova khoshan shana pok hang kanom ve a khang hau tan khan in branch dang te amo khoshana khan MDM office te ni mo khatia nga lo in din ve kha khoshana in zangi om min ron be na samay mo sang district headquarters sang te in amma ero chu headquarters, sub-headquarters, ini headquarters si Paul anga kan vajin thua chuan heta kan chenom tenen khan I thil kha anas alu tu kang ti hi khlawa ka du lo ni chuan ka trama amma ero chu kan in zom do na ni la assembly an rong ta ne an lo lu ta ne kan thula tura kan president ma ni la ka thu nei na ni to lo kan soi kho ma din kha aro kan rong ta ne ma lo chu NZT ne na in rem na te kan ne ya nei tura in biam na te eng ba kan khala kan he thi hi chu khoi che lo tu kati tatla ne ta chuan kan tia kan khoi che lo wa en tin ye anom ti le china ma se kan ti ta lo wa ma ro chu kan nim ren thei do lo kan nim sia ta pa kha lung le la kan wa hong ta le wi ve de bin covid zia om to lam de wa khan kan wa hong ta kan lo khop ma yan lo po kan tia ama ero chu din chun zom zen po kha kan du la yin ke ma bera kha covid te lo nia che chua the ta lo mo chu bang chuan ni khalam pa ma khan ma kan la ta lu tu lo wa kan suai tu te han tha eng ki ma min ol le chung po khan
hey president che chuna kha lo ve si lo ba ta khan ke ba wang hen an phung le de ni di en po kha bo chu wang chuan munda ma hi chuan kan ti ta lo ba tu na tak thei hi chuan MDM headquarters lamat chang hian MZE a shwai tu tharte kan leya wang hian in rem han ti hian in chung khom thei kha ani to lo mai theya ma se kan tho khâu tho hau na tal kha la om the an tira kha la om the ho ba ya chu te chu kan be se ya wang hian khalam pang po kha kan ju ru chon aum ta che lam ni chu ani tak chu cha music domain Mizoram a hian member eng zan nge om cheu tu na hian ne a she thiam hi har khom ba ya zai thiam ke ni chuan atira chuan library a hlarong da lu te hi library member ka ti MDM member ka ti lo MDM hian member ni alwa tira chuan ma se kan kala kan han kal ta pa chuan lo thei lovin member mai ta ni chu ta chuan member hi a vel chawin sui tai le za sari le sum ni bor vel chu kan ni in ka sia hi claim lem set am karin ani chu aza cha ha soi cha na har de woni mo ani chuanin ani le zai thiam te tan chu YouTube te lo ni ta a khat tang khan poisa te khan han la luta nangni in za a chengli borvel in lo nei saka nangni in ti meila hemi Paul khan ti zo khang Paul la khan aba ka chu mi mal zai thiam ti ne na khan in lut thina khang ti po kha aman hla don in ka sha sum le tha video siam nan te mo kha an sen te po kha tam tak chuan in ale te pon hu let ve to ka ringa he zai thiam kan han kom hawa ti po hian zai hi ezon nana tlak ki tiam kan tia han zai ezon nana tlak ka ti hi an om ve na sa to ani chu MDM malang na aro pui zia le mi te ke alau din tir ke an mani ke an talent da ke din tir to ani zia kha alang chiang em ma chunga chuanin mi mal ming han soi te kha chu anwam lawanga amaro chu I zai thiam MDM ina ma in lang na mangtang kai tak te an ming soi kher lawin ilo he mi pola changa tlema ma lo son pha te tlem pon ni lawang na sa taka ma lo son pha te sha te kha ineyem anu ve nu ala sin achan chu ti hian ti tai la tu na kan zai thiam la tak te hi thingkang mi ten ni ma se ai zo la hian in an lu an chung te pon chong the tu na ya chu a ro pu hi ka te lu tu kan ni tin kong sang po mi hi mani in fact thu om mia la ama ero chu kan long chin chu mo tun ba kan sai ve ti la khan no pang long kan ye ki chu ve danga fa le ni la no pang hi an khat ti mai kan na khan mo an luang khop ma se demand chen ya la ti to khan tu ma khatiam la khan to lo mo lar an to lo wa ti chuan nge ni han ro kui fal bi kha an to lo wa kan da dui te kha mizo zai thiama number 1 an ni ma se kham te kha an sam te re nge kha trong fi lo zong ne stage ka ta ani chen vek to chu tiang ve chu kan ni ta tu na chuan kha aya sang kha kan ni to kan zai thim ten lok takin punan mang to in ka ria ka lo ma chitin zai ni te chon ni lawa musician an lo de le ta ni chuan chu an ni ya lawa hlap huwa tu te hian zai mi te ne na an zai don hian lo man an ni le chu an ni biak rem da na ni khatiam te kha tun ma chuan kha a mai lo ani chu mo chu aro pui ka ti tin kan tum ang le kan rin ru ang tak khan kalta ila zai thiam in cheng za alak na hian lak huwa tu hi atel ve sim ma se kan kal kong kha sai sa ta de wa nge ni kan kal kha amil thei ta lo ni se thiam chu kan kal bon bo thei ta lo kha engkim hi a har sat ta de leka apui ka ti khop maya
zai mi te tan chuan mizo zinga kan ti pi kan he tiang ang a tun ang hi aro pui lo kan ti ni chuan aro pui lo ve kan ti ni chuan demand channel atang khan clearlet sela mo clearlet sela chuta chuan he tiang ang ma ni nu pui dam lo po ngai sak le thei lo wa ma ni in chung khur po ngai sak le thei lo wa zan khuwa laptop ma YouTube mizo zai mi te ham that na tu ngai tu pu chuan te hi heng zai mi te hian an thei ni lam ti ka lao ni isa tiang ani vai khat chu ni hing chadeu mai pa khat hian zo na hi aron zo ta Facebook a hian a hi lam chang te u an tia ka va chama chu ta chuan a ming po sei ta i la chu i oi la wang ka ring i mi zo zinga thuzia milar kan lo mai san ru mani chu ni chuan ti hian aron tia suai tu ni in du wang tia kha chu kan na khen maya ba se dan de ring ka chama MDM kan din tira kan ut man lo na te mi mai sen tong re nga mai sen kan ti chu kan khu phur wa nga ni mai ai se ti zai thiam te pon min amen ma lo mi sian pon min amen lo sa phua tu pon min amen lo tu mai ngau ni jen se a lo the lo a chang chu pol pakhat atanga kal sang kha chu kal sang han ti me la khatyang ang kha chu ni kha thil thar lo piang tu kha chu tun din hunin thingang ti kha che don hek lo tu man mo khatia kha tu te po kan theng nga chang ma ta kan theng nga ngat kan a khap lu tu suai tu ni kan do awanga he thil hiti kan ni lama MDM a chuan suai tu ni na hi an nomin kan ni no no ti kha di gen non kan ni non so kan khatia ke mo ani chu chuanin chu in huang chunga chuanin pola chuanin zai thiam an oma la phwa thiam te pon oma chuanin chu musician te mo atum tu ari moi tum tu lam te khan oma khang hau tan khanin ani china khani soi zoi thawa la phwa tu te po khanin tun ma de chuanin a thon de olir khan an sak chin khanin e kan sia ama che chu anin biak lem na kha anin biak lem na azirin la phwa tu te khanin zai thiam te khan an la phwa an sak don chuan lom mana ni mo lom tu soina te pokhan lo pe ve china nga chu tu na hian in member a hian in hnuaya mi te a hian tu pok hazai mi khalo som don taila tu na entirnan khoya mo function te kan lo nei ta a khanga khanin kan zai thiam te hi chu ti za chu som man kan bi tu ke ti amo an ret kha chiar sakin nei vm chu tyang cha chuan remoi tum tu te le na phwa tu te tan pokhan red bi kha asom du tu te tan chiar in nei connection lo ani tak chu chen khat te pe chu an rem te po kha min ai sang te an lo in chia mo chen khat chu awan lang te khan lo oma kha chu an mani thu a kan da ke mani hian atira khan lo ne mang lo zai chin kha kan ni chu wang chuan an lo hi chu tin sa chu ni ro se kan han ti po khan gospel lam tan ka chuan thil nuam khan ni chuan ne lo ni pisa kan ma mong lo ti na ni se an nuam lo kan tia ti khan helai hi chu ti hian kan kal tlang ta nei ni ani chu siam danglam tum na te omem si lo ka ni mai the tum din na so mo ne khami kan soina enga khan ka soi ve du chu gospel singer te abikin gospel sachin te pathian hlan sa i rong bona chuan thil va phut khan wam lawani chu amaro chu an music an soundtrack te a hlapwa tu te na an hlapwa tu te nan sakman te po khan pek ve te ngai china tlema zong tal an phu tok tiang tlema zong ni lain an phu tok tal khalo hum ho tir ve chini la PLB soyam deu khan wall clock ringot khatam deu khane khan lo ma hi chu bad be ma te sanatar kham chu wangin kha chu mi kan chang tang to an chang kan she chauzel tu rangai la thanem ngai na in kala soi ve ni chu chuan PLB khan china kan han ti na a khan kan han soi to a khanin
music domain Mizoram hi MDM hi MZT changa kalshan tuma pol sang din tumril ro kan pulau khai ti ni chuti ani si chuan MDM hi engi ani eng pol nge ani a khatya ang kha kalshan tumin ni si lau chuan enge ani ta ko perang tuna alanda ta ka perang chuan sumdong kan ni kan member kan library member te ta na sumdong hi kan ni ringot ta ni antan sum kan hai chu sapa chu ta chuan kan tan sum kan hai antan sum kan hai chu sapa an ne na kan ti le ta ni chu kan na be hi an ta ni chu ban chuan business an ni top ni company pakhat ang chok kan ni ani chu entina pol han ti loya MZE anga te ang dewa pol han ti loi po ka ani na ta ga chuan kan tin pon hello kan thiam lo kan si zo po ni din ka ria tin alo ir chuana a hian khalam kha atel lo wa ko hi niam kan thiam lo ra da mun da ma thil branch van nei ve te ko khamo kan si ya ani chunya adin na andin dana puel bian an soy jangkhan a cassette siama kha adu ang khanin atana hlok na omlo wang khanin a hlok theinan ma la chute ang sia chuan fu in ni thlengin zaimi te tan an hlok theina an fu to kan hu theina turin sumdong mi om khom an tiang deuh khan a chen chu sumdong po hlok na kan zonga kiro me zaimi te tan te rimoi lama tui mi te tan na hlok na malatu ani ti la chuti chuan a form kim ver ome chuan music domain Mizoram Alaudin Chan tira jangkhanin enge ma in lak to na a hianin he theing alo har sat na te mo mi tu te na mo a indil ro an lau ti na ngoi ten omem e chumi i soi ma chuan music domain Mizoram bulchan tu kha nanginia pu chhuan te ania pulalrem ro ata Sisang te. Tu tenge i an ming han soi shim du em. Ka soi shim ang o. Khang bu chan na chuan chu ke pu chuan te hi. Bul da ni ta ni. Chuan ke ne tin khan kan din Farmer Society kan register ta. Zoi zai mo ya bo da ta te. Jin now thok tu musician te ho kha an bin kan se e do na va te a recording ni tu pa te mo chuan ma pu ye se fir te ani chu ni ta ti chuan pu da rem ni wa te an lo chawa chuan si sang te na si sa tui lu tu ta ni kha a pul lam chu kan ni mo atira kuminchu president vetoro te kan India kan nang secretary vetoro te kan India khati ang vel ani chu ni lai lom ngai chanem ngai ri lupu in tiro tu te moina shwai tu ni indu wang an ti kha chu dik cha lo dewan yang ani hi chu I kan GS kan nei te khamo chen khat te kha chu po ngai kha kan duwa GS te kan ani ti ra ma se ani khan shwai tu ni khan chak lo committee na kon lo ka lo ka minit thau ani chu bai pui tu te zinga buljan tu te zinga joy te si sanga te an famta ten oma vu inni indin hunte kan hu se an nom ve ve ka ring tro chanem ngai takin an lo mang si sang phei chu alo dia min kan mo kan ni tinan kan poisai alai lo wa zani te ne na tu na hian kan la a chena phei chuan la lo angin kan omani chuan office te tak te kan lua ta chuan chu ti ang te chuan kan han ti chawa man tlong takin to taklo man kan pe thei lo kan o ko ma se tu ra chuan hei kan building te po lo dia na chut na nom tak te ni in thal te zara fritz training kan nei to tu na bo tin kan sai dia lo chu I engeni kha gallery kan nei bo mi zo zai thiam bo ra to te he ta kan mi lui tak te khan khan zai thiam thala ki kan nei kan bun khan a zir lo bang khan kan han ta chuak thei ka lo mo kan ti kop me kha
รู้ครับ นี่จ้าอันนี้เลยจู่มีแกลเลอรี่จู่ขยามอหันสยามตุ้มนั่นเตละอมตุ้ม โอเคผมเจอเรื่องไหมอะไรหรอจู่ให้กันออฟฟิศที่อาจารย์เดต้าให้ตาเฮียนที่ท่าเตียงอุกันหันที่ส่วนที่กันหันตุ้มมาจู่ให้ท่านสปอตไลท์ที่กันหันที่เดต้ากันมุ่งข้างนี้ได้เราเด็กอันนี้ที่กันเองที่ตาส่วนอาทิตย์ตัวสับคอมมิตี้ตัวนึงมาเชื่อกันแล้วที่เห็นสิลูกอันนี้จู่สับคอมมิตี้สวยตาจ้า MDM หน่อยอย่างนั้นสับคอมมิตี้เองจะมีเหรอโปรแกรมสับคอมมิตี้เท่ไอทีเช่เท่เล่ไลบรารีเท่บางทีไลฟ์กันเองจู่อินโฟเมชันอันนี้จู่มิวสิกดอเมนมิจารามหินเนี่ยอันโปรแกรมเท่เองพวกที่อย่างนั้นอัฟเฟลไฟคลับเจแล้วนี่จู่บางทีให้อันจังที่ฮิชาตาอันที่ไม่เราเองคิมอันออฟฟิศเตเองคิมไม่ฮีมูมัลตะกะเองคิมฮีเองเนี่ยรันนั่นนี่อาสุวางินชาลายตั้มตักเตเราเลือกชอบตัวเจลที่ตั้งโปเฮพอลที่ไม่เรามิวสิกดอเมนมิจารามฮีอะไรเช่นพากำเช้าเจลที่กันริงแค่ตาส่วนที่นักก็ส่วนที่เขาหาสัตว์ในอินหันพัลทังซิงอ่ะขันดิลรูตินังโอ้ยเตมอินเบสเราอังตักหันตัวเตอินเนียนนี่ที่อินเชนเร่งเตะเงี้ยฮันสุดนกก็เสียเร่งกลักเรามาเสียถิ่นลงอาจารย์เร่งที่องค์เดียโอ้เสียจุลเราลังมีการเช็ครูทีนเสียแต่เรามิจาวริลมิชิงริลรัวจวนเสียองค์ก็ไม่ NPS นะมิน subscribe เตัวรักกันอินไปเสียเลยค่ะมินัน subscribe เราตาเตะค่ะกันเชียนเตะกิจจังไปเนี่ยตัวเตะพวกเขากันเนี่ยกันน่ากันเชียนเตะค่ะมาเสร็จตัวน่ะชวนข้างเส้นส่งค่ะเงี้ยจะนี่น่ะกันสวยอันนี้ไงอ่ะทำไมเราชุดตัวไม่ตัวน่ะชวนกันสวยต่อเรากันสวยต่อเราว่ากันเห็นชาวเมฆกินกันเสียจริงกินนี่จงกำปกจังจังรู้ตุนี่นะกันจงกำเฉลยปกค่ะมิเทนสักเย็นกันเสียกันโลเนี่ยเป็นมันดิจงอาว่ามิเทกันกินนี่เป็นกันเทนสักนั่นคือกันช่างหินกันช่างหินตัวนั้นยันtool apps tool ของ apps กันในด้านนี้เฮ้ยที่นั้นมีดังที่ชวน audio ที่อันสัตย์เทียถึงฟิล์มที่อันสัตย์เทียกินนี่MDM นี่นะ tool ของ apps กันในเรื่อง audio อันสัตย์เทียวิดีโออันสัตย์เทียชวนฟิล์มอันสัตย์เทียนั่นนี่เราก็พกขันถ้าขัดชุ่มขันปุยซาอันหอนเจ้าดูเต็งเงี้ยสวยเทียมอะไรมั้ยง่อยแต่ก็สวยไม่ทีแต่ละว่าครับเพราะอีฟิล์มมีฟิล์มBlack Rose นี่Black Rose นี่กันเจียงเราก็เสียเราช่วยที่ไปเรา就在前后播下video ตรงนั้น后播看เช่นกันส่วนอันหอนเด่นว่าอันนี้จู่บางส่วนจู่ที่จู่นี่ตาไม่ใช่ก็ใช่NDMที่จู่จันนี่เตะเฮต้าแพลตฟอร์มสเตจชานะเฮต้าเห็นเขาชัวกังหันที่ไอมาเห็นเฮต้าเขาชัวตัวเขาอันตะเล่นนะมาซุ่มหายชัวสักค่ะกันตาอันนี้อะไรเห็นนี่ซุ่มลงกันนี่ก็ที่จะฉันจู่อันมานี่ตาค่ะกันสละอันทิลกันสละอันใจกันสละอันฟิล์มกันสละขัดจังกันซุ่มกันให้สวดสักค่ะ MDM ที่ชวนเอ็งมาหลอกนะกันในหลอกMDM นั้นช่วยตัวนี้จ้าผมขอเป็นซุ่มไปปอนตัวผมได้หลอกอาเจียงกันอีกที่พาเฮียนไปสาวถึงซาตันหลังให้ก่อนอะไรรูปที่รูปที่เนาะเนี่ยพอLBSสวยน่าจะราคานี้กันชีวิตของอันนี้ปนอันบุญชันติระจังโตพออันดูอังเล่อันผู้โตอันดูอังปอนี่เราอันผู้โตก็หูเราวินติคานินบุญอันทันเจนะตัวน่าจวนินเตียนอันทันเห็นไงน่าจะราทูลคงแอปสติกันทันในชาวเวตัว
chuanin darbu te pawh niang maw lir te pawh ni che eng pawh lo ni che thulkhung apps kan han ti bik na chang kha chu music domain Mizoram hmalang na kha apps kha siam ania chuan MDM ta ania clear tu te pawh ina ti tu kan nei ve nia ka sia chu movie thar te pawh an lo release khoi lai mi mo ni leak out en tung sat te hi kan la om shina an tho ha hi kan en ve du ni chuanin le sak viang o tam tak tan phei chuanin kan ku va e man po ni lo mo kar khata kan ku va e man po ni lo kan zuk le hwa man po ni lo wa khatia ang zong khanin kan artist te hi support thiam ve ila ti kha kan soi lang tel do nia chuanin kan in kom na a top lam kan hnai don chho thwak to anga music domain Mizoram chu president ini na jingin vice president ate in lut chho ve to nakina in lo ti reng thei lo hun te po lo o manga thang thar jok te po ina an lo la kai shwai hun te po lo o manga khang hau tan khan he music domain Mizoram din chanani na ang khan le in thil tum te po kha kha chiang a lok na te shwai tu ni chak lam te ni lawin ti te po kha o ma chu wangin he pol ani emo he pol lo la lut le tur te ni mo Mizo music industry ta na thu cha du te mo ineem atan thein ka ringa Mizo zami te hi kan ta le cha kan za pui om mia lawa chu ta chuan Mizo ngor Mizo la ngora kan in so le bin hi ka ui ta ni sa pra sathiam tam tin hindi la sathiam po tam te po chu wa chuan kan youtube pa hian ron da ro se mo kan app sa hian ron sol ro se chu tiang la ma chuan kan zami te hian Mizo la chuan Mizoram pum Burma Manipur Tripura Silchar lama kachar vela Amazon aku apa sih gitu India rampung pui hi lapa kata an hausa kaya ni cuan kini po hian kakum ka kan zo ve the cuan zai te hi ichang u tu na kan din hun dik tak ni a ka fiat chu recording akan zaya akan uluk lawa shooting akan uluk tani mer chat lo te kan lawa lan noi lo te kan lawa ahun am boy lo te kan lawa man to tak to kin kan zai ni ma se ka mai tua thole na ni ro pu ya recording studio chuma heta hote in mai ka kenga azai mai maya a hit lutuk chu wang chuan music video lan moi ringot kha alo ni lawa recording atang nen kan chana mai ni tu na hian Mizo zami te hian thei to phi chua sela chu ta chuan MDM hian an tan an zaya chang te an video an film atang te kan poisa hi kan lo hai chua saka chu Paul adin san po hi ani a the to phi I chua tlang ang ti kha ngai kha tu te kan cha ani a tin ba YouTube te kan han ti ta kan lo download zela kan download thian kan in ti thei zo kan chu ta chuan thei min ron phone na SMS ate WhatsApp ate phone call te point oi la ka lo ngai kha cha ka ti tu ka lo download ka tiang khan ni lovin YouTube patang khan lo ngai sang ai se la mo download ti ken po kha ngai to chung lo ba ka tia an lo view khan zani te tang chuan ham that na zai ka tia play khan em ma sen de lo tin an lo subscribe pa an lo me ri ngot khan an chuan hello an ti na khan on vek to pero chu ma chuan helai hi mi pui po in min lo support sila heng kan zai thiam te tam tak hi vo India chuan kut an do ta lo hi along oma mi pui zar ni in lo ti to na zong zong ate mi zai mi te ta na in lo pen chuan na to zong zong kha mi pui te chu ma hian lo thu be sui po ka ni tin chu ta chuan
thế to thì mình lâu chuột chung dùng dễ sẽ là thì cái đó em bộ anh ấy chứ tin giờ này là cái thứ gì à khan cái phim khur tụ cả ni bôi cái gì xuyên đủ lâu đẹp đẹp bộ cái đó sẽ chuột lại mấy thế à mà sẽ chung dùng chú hệ lại hệ thiang phim tìm sẽ là mà quật na ông nó va amai rồi chú cần cal phung tê cần đâu ông tọa đàn tê min hàn zo ta chú sẽ được thích lần ní tê po in cái gì trên cái thế các chú sẽ được ta hắn sẽ zo kinh cái gì mình mà lại zo mấy tê po khác cái gì hẹn dùng hiền mi zo dài mi tê na cần chơi ngồi cần ta nắp mà là tu hi cần chơi ngồi rồi anh ngài chuan bút chuan tê hi chơi ngồi cả thì khác tộc nan cái nè khang kan soi long zong te kha wai na chau chwa le enga modu wang ani lawa zai mi te ta na thanem ngai na pe chakle zwala lwan khom the ani be se soi ve kan ti kha kan thin dungin lo shere ngila chuanin ka ti to ma in ko elbia thil pakhat ka zole du chu thul khung apps kha ni ta mdm ta kan ti ni then khat ngai dana chuanin la ni mo film po lo ni se hangka mdm noi mi te tan chaw mi da thei ti te po kha lo om thei ta ni chu member tan chaw mi da thei ti te po kha lo ni ta chu mi han soi sakla tu te tan nge ti kha mo thul khung apps da thei te kha phim xiêm rong song te tan ada thei ya tin a person hi kan la claim lu phim a hian kan la claim lu so ya remem lang za ta kha cái suy nghĩ thì là vào, khả năng là antenna ngay thì thế nên mình cái lâu in qua sấy nhẹ là vào, tin tao cái lâu sẽ tiếp theo lâu thì chuan cái suy nghĩ thì là chỉ nó không ai mình sẽ thiền lắm, không ai nghe nè, giải mi thế tam bộ khá cần lap khá thiền được tụt cần lap ông sẽ do cái thì chú chân này à cần lap a person thế kan lo la san zo chu hemi min sian sak tu hi msec kan ta ni hemi HIV positive lam msec in el kan lo la sian lo takin msec po lbs soi kham Mizoram State E-Governance Society msec ten ni AIDS Control Society ni lo khami te kham an mani poisa min sian sak chu i kha at hon ni mà sẽ chú tí lại chuan hết anh này thil kha bung ruột kha hết anh lâu liền về khang hai ta ni bay rẹt này lâu kha anh liền về ngay ta kha anh tâm ta kho bạc kha tên thế mà cần điều bị về thể ta về xin là hiện anh đồng đã chú tí ra chú cần lâu lạc sập để chốc ta chú mà chú giải phim rong xiêm rong te ta do the kan ni mo chuan an du an ni phot chuan helai hian kan lai ra vi zan ni rong ten min rong vek the chuwa min rong tu rong te chu helai hian kan lo ti sa vek ani chu tin i ka se le sai ra zai pol cha tak kan om ni ma se zai pol ho hian ni heng te hian hết ta vẫn đã hậu hiện sum anh là về chất thì hi Branstin te có sang tin te hiện xia xia cái thì khóc này chú YouTube ba kan lo đã saka kan lo upload saka khang khaju TV à có anh dài mà sẽ YouTube bắt chừng paysa anh tông re nó rèn hen chú vào chú giải paul hậu te hiện ron đã tam xia kan ani chu ni thul khung apps chu mi zong ta na ni chu music domain Mizoram officially in register lo te tan pok hana thei ve ka chuanin screen a hianin MDM office contact number kan ron da anga khata khan shi chiang do chuan lo phone ula pu LB hi president kal chuak ta ania I khang tiang a zong le percentage asum enge select vel dan kha chu alo she chiang lo te pon ni nga ngai dam maila chuwain phone number kan da khanin music domain Mizoram office ni ata khan shi chiang du tan in lo zot don ya chuanin ni
dân ina income na hun min pe a kan lom lu to ka he a income bang a ron kala hun chep takara kan lom khop me a shi sel na thalo nei zel la e kan du sak che a chuanin ila zai ngai em a top na kan zo chim shim te ang che zai ve o le pu biang sanga hi e kan ngien che riang vai ten ti la changa Mizoram ron deng chhuak khania alung len thla khop me zan ina he ka ngai san em bula ka thu the kai pom mal takin kalom khop me khati zong kha kan hun man the te ni sila thlir tu te in chunga lom thu kan soya MDM spotlight hi thakhat sung in voi thum ti chwa chin tu mani a kan program te minau thlir sakne zel donia zawai mangtha mu tui ve ko